Min hmangaihtu kan Pathian hmingin zavaiin chibai ka buk vek a che u. He online inkhawm min hruai thlengtu leh hriselna min petu Pathian hming chu fakin awm se. He online inkhawmah hian ka lo lawm vek che u a ni. A hmasain Pathian thu chhiarin i lo ngaithla ang u. Johana thawnkhat bungli chang sarih atanga chang riat zovin Johana thawnkhat bungli chang sarih atanga chang riat zovin Duh tak te u i inhmangaih tawn theuh ang u. Hmangaihna hi Pathian laka chhuak a ni si a. Mitin hmangaihna nei apiang Pathian hrin an ni tawh a, Pathian an hre bawk a. Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo. Pathian chu hmangaihna a ni si a, Pathian chu hmangaihna a ni si a. Lalpan kan Bible chang chhar te kan zat tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hmaah kun ni lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian hmu hmangaihtu vawiin online inkhawm hun tha tak te min pek avangin Lalpa lawmthu kan rawn hrilh che a. Kan inkhawm chhung zawnga min tibuai theitu sual hrang hrang lakah nangin vengin min humhim la. A bik takin kan speaker tan kan rawn tawngtai sak a. Lalpa ani pawh a taksa te tichak la, Lalpa a thuchhuak te midang tana malsawm na a lo nih theihna turin nangin vengin awmpui la, tichuan kan hun hman leh zel tur te nangma kut a hlan chungin chung zawng zawng chu i Fapa Isua Krista hmingin lawmtu sawi chuan kan dil e. Amen. Tunah chuan nula Sanglianthangin i hnen atangin sharing tawi ngaihthlakna kan nei ho anga, ani hi AICS atanga MDiv lo zir chhuak tawh a ni a, tunah sharing nei turin i lo sawm ang u. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla leh ang u. Hebraite hnena lehkha thawn bung 12 chang khat leh chang hnih. Chutichuan, chhumpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avang hian min ti hnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u. Tin, Isua, kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin, kan hmaa intlansiakna tur awmah hian chhel takin i tlan zel ang u. Ani chuan a hmaa hlimna awm avang chuan mualphona chu ngainepin Kraws chu a tuar a, Pathian lal thut phah ding lamah khian a han thu ta a. Awle, tukinah hian kan thupui tur kha Pathian hmangaihna leh Pathian ropuina tih kha a ni a. Pathian hmangaihna leh Pathian ropuina kan han tih hian keini mihring tawnga sawifiah leh hrilhfiah zawh sen hi a niin ka hre lova. Keini misualte min tlan nana ui lova a fapa kan thih aia Kraws-a thi tura min petu hmangaihna aia hmangaihna nasa hi a awm lova, lei leh van leh a chhunga cheng zawng zawng mai min siamtu aia ropui hi a awm bawk lo a ni. Chu hmangaihna leh Ropuina kan tih chu keini Kristian te hian chuanin kan hre theuhin a rinawm a, Bible ah hmun tam takah Pathian hmangaihna leh Pathian ropuina thu hi kan hmu tawh kan hmu thin a. Tin, thuhriltute pawhin vawi tam tak he thupui hmang hianin Pathian thuchah an lo puang chhuak tawh thin bawk e ni. Amaherawhchu tukin zingah hian Chu hmangaihna leh Pathian ropuina chu kan hriat tawh hnu mah ni se, keimahni nun theuh hianin kan lo tawng ve tawh em? Kan lo experience ve tawh em? Keimahni mimal nun hian a lo hmu fiah ve tawh em tih hi kan inzawhna ni ta sela. Chu Pathian hmangaihna leh Pathian ropuina miten an lo sawi thin Bible-a pawha kan lo hmuh Thawnthu ang maia kan lo hriat thin chu keimahni nunin kan la experience ve loh a nih chuanin engtin nge Pathian hmangaihna leh a ropuina chu kan hmuh fiah ve theih ang tih kha tukinah he program lo thlirtu ten keimahni theuh lo inzawt ta ila. Thawkkhat lai khanin keipawh hi ah. Hei tunlaiah chuan thalai ten ah kan hriat theuh angin ah online games te maw he internet ah hlimna tur tam tak a awm tawh a, ah Pathian Pathian nena inpawlna hun tha tam tak kan neih te min ruk sakin ah khatiang khanin intihhlimna kan lo zawng tawh thin a, tichuan keimah ngei pawh ah thawkkhat lai khanin ah online games pakhat hi ka phone ah hian ka install ve a ni. Ah chu online games chu a tirah chuanin ah han khelh dan pawh kha ka thiam em em hran lo va, amaherawh chu tikhan ka han ti chho zel a, ah hun a lo rei tial tial a, a nuam kha ka ti chho em em a, ah a tawi zawngin. Sawi ta ila, ka hun awl maw ka hun ka hun awl neih hlekah kha chuanin kha games kha khelh kha ka tum a, ah hun awl reng reng kha ka nei thei tawh lo a nih ber mai chu. Chutiang chuanin ka hun ka hmang chho a, ih a hmaa Pathian nena inpawlna hun tha lo nei thin a, Pathian hmaa kuna lo tawngtai thin leh a thute chhiara lo zir ve thin kha ka ni a. Amaherawhchu ah chu Online games ka han khelh takah chuanin ah zawi zawiin khatiang thil te kha ka tih thin kha ka lo inthlah dah tial tial mai a, ka nun a khua a har tan a, ah enge nun ruak vek an tih ang khanin keimah hi ka lo awm tan a, ka nun hi a ruak em em mai a, ka khua a har a, ah a hnuah phei kha chuan ka mang a ang hial a ni. Tichuanin engtin nge ka tih ang aw ka ti a, kha nun ruak leh khawhar leh mang ang lutuk a ka awm lai khanin Pathian hnenah ka tawngtai ta a. Ah, ka nun ruak luah khat tur khanin Pathian kha ka sawm a nih chu. Tichuanin chu ka tawngtai laia ah Bible Chang chiang em em mai a ka thinlung a rawn lang chu nichina ka chhiar zawh tak Hebrai bung 12 thu kha a ni a, Min ti hnawk apiang leh sual keimahni a bet tlat chu i dah ve ang u tih lai kha a ni a. Ah mihring te hianin ah min ti hnawktu leh sual keimahni a bet tlat hi a tam em em mai a, keipawh tichuanin ka inngaihtuah chhuak a, ka harh chhuak suk mai a, E a ni maw Lalpa ka ti a, ah Min ti hnawktu ni a ka hriat miah lo kha online games kha thil sual ni a pawh a ka hriat lo kha ah min lo ti hnawk reng mai a keimah ah ah sual bet tlat kha a lo ni mai a tichuanin kha kha ka paihthlak a ngai a ni tih kha ka hria a Pathian ropui nan tiin ah Kha ka games khelh nuam ka ti em em mai kha ka han paih ta a, Pathian ropui ber se. Tichuanin ah chu games ka paih thlak atang chuanin ah Pathian nena inpawlna hun nei thei hun tha nei thei tawh lo kha tih ang ah hun tha kha ka lo nei leh ta a. Ah tichuanin ka nun ruak ka tih zawng zawng te kha tikhanin ah keimah ah Nun hlimna te kha a lo awm thar hle a, ah tichuanin khatianga nitin maia Pathian nena inpawlna nung neih chuanin Pathian hmangaihna te, Pathian ropuina te kha chiang em em mai khanin ah ka lo hrefiah leh ta a. Ah nitin mai khanin a hmangaihna leh a ropuina kha ka nun khanin hmuhfiah tur kha a lo nei zel kha a lo ni a. Ah kha online games kha Amah khanin sual a ni ngawt lo va, keimah a hmangtu khanin ka hman thiam loh avang khanin ka hun tha Pathian nena kan inpawlna hun tha zawng zawng mai min laksaktu a nih avang khanin ka tan chuanin min ti hnawktu sual keimah a bet tlat kha a lo ni reng mai a. Kha thil ka paihthlak ngamna hunah khan chuanin Pathian hmangaihna te, Pathian ropuina te kha a tharin nitin mai khanin hmuh tur kha a lo awm a, ka nun khanin a dai tur kha ka lo nei zel mai a lo ni. Tichuanin he hetlai thu Hebrai bung 12 thu kan chhiar takah khanin min ti hnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat a tih kha Tukinah hian he channel lo thlirtute ah pawh hianin min ti hnawktu leh sual keimahnia bet tlat kha a inang lovang. A then chu ah ruihtheih thil te pawh a ni ang, zu emaw, drugs emaw ah leh nulat tlangvalna te pawh a ni ang a, tichuanin a then chu keimah ang tho va ah Online games te pawh kha a ni ve mai thei a ni. A then chu ah social media te pawh hi a ni a ni thei tho bawk a, ah ka hre lo a, kha kha chu nangmahni theuh kha lo inzawt ta ula. Ah tiang khanin min ti hnawktu leh sual keimahnia bet kha a tam em em mai a, sual hi a chak si a, a fing si a, kan hriat loh laiin min ti hnawk lo emaw kan tih lai hianin zawi zawi hianin keimahni nun hi min lo ei ral a, Pathian nena Kan inkar, kan relationship kha ah vawikhatah ti chhe rup lo mahse zawi zawiin tihian min pawt min pawt hrang tial tial a, Pathian laka ta min pawt thla tial tial mai hi a lo ni a, kha kha sual keimahnia bet tlat leh min ti hnawktu nia kan hriat kha kan paihthlak ngamna hmunah khanin Pathian hmangaihna leh Pathian ropuina chu a tharin kan lo hmu fiah zel dawn a ni. Ah. Pathian hmangaihna hi Jonathan Lianhna hla tunlaia a hla thar lar em em mai. hmangaihtu tih khanin a sawi fiah hle in ka hre thin a. Sul hnu pawh engtin nge tih kha sul hnu pawh hmuh tlak lo maw? Nang leh kei sul hnu pawh chhui tlak awm lo, Pathian tana tangkaina nei lo thil tha tih engmah nei lo, chu mai pawh la ni lo, min hmangaihtu thinlung pawh vawi tam tak lo hliam tawh thintu kan ni maithei a ni. Amaherawh chu chutiang khawpa kan sual leh Ka eh sul hnu pawh engmah hmuh tlak awm lo, Pathian tana thatna nei lo pawh kan lo ni mai thei e. Amaherawh chu min hmangaihtu chuanin min hnar phal lo. Min hnar phal lova, ah engtik lai pawhin min lo welcome reng zawk a lo ni a, a hnena kan let leh hun hi min lo thlir reng a ni tih kha tukin zingah hian a tharin i hre nawn leh ang u. Pathian thu kan ngaihthlak tak te, kan tihrik tak te, Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Sharing tha tak nula Sanglian hnen atang kan ngaihthlak tak ho te Lalpan kan zat tan min sawm chak rawh se. Awle tunah chuan Pathian fakna la nula Lalhlumawi Bitei hnen atang kan ngaithlang a, ani hi kan hriat theuh angin Mizo Idol runner up lo ni tawh kha a ni a, tunah Bitei hnen atangin Pathian fakna hlai lo ngaithlang u. Lei leh van siamtu leh engkim siamtu awm lo ata awmma min dintu chuan hringfa engmah lo leh chawmkai lo te min hmangaihin kan tan i nun i hlan. Ka lo va han hre fiah phak ngai lo e, i hmangaihna leh i khawngaihna te. Boral mai tur hringfa min zawng chhuakin chatuan nunna min pe kan fak a che. I fa a min pawm hi a va mak e, i ropui ka hria tam leh mak a zual. I hmangaihna leh nunna min pek hi a thukin aw a va han ropui e. Ka lo va han hre fiah phak ngai lo e, i hmangaihna leh i khawngaihna te. Boral mai tur hringfa min zawng chhuakin chatuan nunna min pe kan fak a che. Van ropuina thlahlel hlei thei lo hian kan tan Kraws leh ran thleng i rawn thlang hi. Ka puang chhuang chho lo i hmangaihna hi, hmangaihna mak tak chu a lo ni e. Ka lo va han hre fiah phak ngai lo e, i hmangaihna leh i khawngaihna te. Boral mai tur hringfa min zawng chhuakin chatuan nunna min pe kan fak a che. Van angel thianghlim leh cher a fim ten i ropui an fak nin theih loh lai a, fak tawkna chang reng ka lo hre lo hi min ngai deuh ang che aw ka lal duh ta. Ka lo va han hre fiah phak ngai lo e, i hmangaihna leh i khawngaihna te. Boral mai tur hringfa min zawng chhuakin chatuan nunna min pe kan fak a che. Chatuan nunna min pe kan fak a che. Nula Lalhlumawi hnen atanga hla mawi leh nung tak kan ngaihthlak tak te Pathianin kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Awle tunah chuan Pro Pastor Michael VL Rem hnen atangin Pathian thuchah ngaihthlak hona kan nei nga, ani hi Zaia Pathian rawng lo bawl tawh thin a ni a, tunah hian BCM hnuaiah Pro Pastor-in Pathian rawng a bawl mek a, tichuan ani hian malsawm tawngtaina in kan inkhawm te min chin anga, tunah Pro Pastor Michael VL Rema Pathian thuchah sawi turin lo sawm ang u. Awle, vawiin nia Project Agape inkhawm rawn zawmtu zawng zawng te Pathian thlamuanna in hnenah awm rawh se. Vawiin nia hun rawn hmangtu hi Pro Pastor Michael VL Rema ka ni e. Pathian lehkhabu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Mathaia bung 22 chang 37 atanga 38. Hei hi kan chang inhnahna tur a ni a, kan chhiar ang e. Tin, ani chuan a hnenah, Lalpai Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni, tih hi chu chu thupek ropui leh pawimawh ber a ni. Lalpana thu kan chhiar te Kan za tan mal min sawmsak rawh se. Project Agape ten vawiin nia Pathian hmangaihna leh ropuina tih hmanga kan hun tawn mil taka virtual-a inkhawm an buatsaih hi a ropui hle in ka hria a. Tin, he rawngbawlna a thuchah sawi tura min duhsak ve vang pawhin Pathian leh he ministry chungah hian lawmthu ka sawi hmasa duh a, tin an rawngbawlna kal zelna turah pawh duhsakna ka hlan a ni. Pathian hmangaihna leh ropui zia hi ka hmaa hun hmang tawh ten thiam tak leh ngaihnawm takin, nung takin an rawn sawi tawh a, chu Pathian tawp chin nei lo, a hmangaihna leh ropui zia pawh tawp chin nei lo te chu a tawp chin nei lo a chu keini thil siam tawp chin nei kan hriatna pawh kan finna te pawh tin a kan sawi thiam kan tih chhuah thiam dan kan sawi chhuah thiam dan te pawh tawp chin nei vek a khan a chu Pathian ropui tak mai a chu sawi a kan han sawi fiah ve dawn thin a. Marawh chu sawi sen a ni lo a, sawi zawh sen a ni lo a, kan Pathian hi Pathian ropui a nih miau avangin sawi zawh sen rual chi a ni lo a ni. Marawh chu tukin zingah hian Pathian ropui a nihna te, hmangaih Pathian a nihna te tawi tein a han sawi kan duh a, tin, chu Pathian ropui em em hmangaihna chu engtia chhan let tur nge? Thupek ropui leh pawimawh ber, thinlung zawng zawng, thlarau zawng zawng, rilru zawng zawnga Pathian hmangaih tur kan nihna hi engtin nge Pathian chu kan hmangaih tak ang tih hi ngaihtuah ho ila tiin ka rawn thlang chhuak a ni. Awle, pakhatnaah chuan Pathian ropuina hi a tawi tein kan sawi ve dawn ang a, hei theologian ropui tak mai existentialist an tih Soren Kierkegaard-a chuan Pathian chu a thil siam pakhat te atang ngawt pawh a ropui zia kan hmuh hi a tawk em em a ni a ti a, dik hlein ka hria a. E Psalm number 147 changli atanga changa chuan arsi tam chin a chhiar a, an hming a vuah theuh hlawm thin a. Kan Lalpa chu a ropui a, thil tih theih lamah pawh chak tak a ni a, a finna chuan tawpin tai a nei lo tiin Pathian ropui zia kan hmu a ni. Arsi kan hmuh phak leh hmuh phak loh van thing rengah khian mak ta duai tam tak an awm a, arsi pakhat pawh kan mithiam ten zir chian nan hun leh tha ngaihtuahna sum leh tam sum leh pai tam tak. an sen a ngai a, chu pawh chu an zir zo thei mang lo a ni a. He Sam ziaktu erawh hi chuan kan Pathian chuan chung arsi zawng zawng te chu a chhiar a, a hre vek a ni. An hming nen lam a ko a, a hre vek a ni, a ti a ni. Kan Pathian engkim neitu leh siamtu leh enkawltu hian a thil siam zawng zawng te hi min hre chiang em em mai a, e, hmangaihna leh dawh theihna in min enkawl thin a. Arsi zawng zawng te pawh hre vek tu khianin, e, ka hming keimah pawh hi min hria a ni. Maw, keimah pawh hi nang pawh kha hria che a, kei pawh hi min hria a ni. Chutiang khawpa Pathian ropui engkim neitu, engkim siamtu, a thil siam zawng zawng pawh hmaih lova hre vektu hian nang leh kei hi min hria a ni. Chu chuanin Pathian ropui zia a pawh hi, Pathian ropui zia hi a tarlang chiang hle a ni. Chu lo pawh chu Pathian ropui zia tarlangtu a hi sawi dawnin a sawi tur tam tak a awm. Hei tunlaiah Covid 19 a rawn leng a, heng Covid 19 te pawh hi a lehlam zawng a ngaihtuah chuan Pathian ropui zia puang chhuaktu a ni tlat a ni. Mithiam ten a nihna taka pawh hi eng emaw chen chu kan han zir thiam tawh nangin he kum hnih chhung kum hnih dawn ah hian hei kan la zir thiam hlei thei, kan la hre fiah zo hlei thei lo a ni a. A inthlak danglam a, chi danglamin a insiam zel a, chutiang ang te chu a ni a. Covid 19, he Covid virus ringawt pawh hianin Pathian ropui zia a hi a tarlang chiang hle a ni a lehlam zawng a ngaihtuah chuan chu Pathian chu chuanin Pathian ropui zia a puang chhuak chiang em em a ni. Pahnihna ah chuan Pathian hmangaihna ah hian lut ta ila, chu Pathian ropui tak chuan hmangaihna avanga kan tana a inpekna hi a ropui a ni. Chu Pathian ropui tak mai maw? Arsi lian tak tak siama awm lo ata engkim awma din dintu Pathian Thuneitu engkima engkim hian nang leh kei hi min hmangaih a, chuvang chuan kan tan a inpe a ni. Hmangaihna avangin a inpe a ni. Chu chu a ropui em em a ni. Zohana bungthum chang 16 ah chuan Pathianin khawvela hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe. tih kan hmu a ni. A hmangaihna hi thu mai ni lo, thil tih leh tih tak zetin a neih zawng zawnga hlu ber hmangin a rawn chet chhuahpui tlat a ni. Chuvangin a ropuina ai mah a min khawihtu leh kan thinlung titui ral thintu chu a hmangaihna thuk taka hi a ni. Chuvangin mihringte hian Kan sawi fiah thiam tawk lo va, kan sawi fiah phak ngai bawk hek dawn lo a ni. He a hmangaihna thu a hi fak hla pawhin Pathian hmangaihna hi thu leh hlain ka puang seng lo, biangah mittui a lo luang thin a ti tawp mai ni maw? Mihringte hian kan sawi chhuak zo lo va, kan sawi seng lo va, kan sawi thiam lo a leiah kan thinlung a khat liam a kha kan chet ziah ah te a lo lang chhuak a, kan mittui te a lo tla tawp thin a, chu hmangaihna a taka changtute biangah chuan lawmna mittui te a rawn luang chhuak thin a ni. Tin, chu hmangaihna chuan, chu Pathian hmangaihna chuan thinlung a kap tui ral a, chu hmangaihna ah chuan kan uai zo thin a ni. He hmangaihna hi a ropui em em mai Pathian hmangaihna hi. Nang leh kei hian chu hmangaihna a chu vawi tam tak kan lo tawng tawhin a tak ngeiin kan lo chang fo tawhin ka ring a, tin kan lo experience fo tawhin ka ring a. Amaherawhchu chutih rual chuan ka rilrua zawhna lo awm fo thina chu he. Pathian ropui em em hmangaihna hi engtia chhan let tur nge, engtin nge kan chhan let ve ang tih laia hi a ni. Pathian hmangaihna chu kan hria, min hmangaih zia thil tih leh tih tak zetin a rawn lantir a, chu chu kan hria, kan chang a ni. Amaherawh chu Pathian kan hmangaih let ve na hi kan hmangaih Pathiana hian engtin nge hriat ve ang le? A hre ve tak tak em? Tih laia hi rilrua zawhna a awm fo thin a ni. Awle, Pathian ropui em em hmangaihna hi engtia chhan let tur nge? Kan hmangaihna hi engchenin nge Pathian hian a hriat thiam? Thupek ropui leh pawimawh ber thinlung zawng zawng, thlarau zawng zawng, rilru zawng zawnga Pathian hmangaih tur kan ni tih hi Mathaia bung 22 ah kan hmu a, chu chu engtin nge ni ta ang? Chu thinlung zawng zawng, thlarau zawng zawng, rilru zawng zawnga chu Kan tlin reng em? tih hi vawiinnia hian inzawt leh ta ila a pawimawh hle in ka hria a ni. Hei hi tawite in zir chiang dawn ta ila tiin kan rawn thlang chhuak a. Gary Chapman-a chuanin lehkhabu a ziak a, chu a lehkhabu hming chu The Five Love Languages tih a ni. Chutah chuan hmangaihna inbiak pawh tawn dan maw, hmangaihna inhriat tawn dan a kha kawng ngaiin a sawi ta a. Chutah chuan pakhatnaah chuan thu a nem ngheh, thu a nem ngheh tiin a rawn dah a ni. Maw? A sap tawng chuan words of affirmation kan tih ang chu khatiang kha a ni a. E, min hmangaih em? An ti ang an han zawt thawr a. Aw, ka hmangaih che an han ti hi chuan e, words of affirmation maw? Kha thu a nem nghehna kha a lo awm thin a ni. Tin, pahnihna ah chuan hun tha inpek maw? Hun tha inpek a kha a dah leh ta a ni. Hun tha inpek kha a rawn ti leh ta a ni. Tin, pathumna ah chuan thil pek, hemi gift kan tia hi a ni maw? Gift kan tia kha hei ah nula tlangval tan chuan bialnu kan bialpa te gift kan pe thin a, thil pek kan hmangaihna lantir nan thil pek eng emaw kan pe thin. Eng emaw occasion bik an birthday ah te emaw, tin Valentine's Day a ni emaw, ah tin Christmas emaw khatiang ang khan occasion hrang hrang ah thil pek te kan in pe thin a ni. Tin, ah palina ah chuan ah an thatna tura hnathawh sak tiin a rawn dah leh a. Tin, pangana ah chuan ah awmdun maw eh awmdun tam affection te pawh an tia tin a physical touch te pawh an ti a, khatiang khanin kawng ngaiin a rawn then a ni. Heng hmangaihna inhriat tawn theihna kawng hrang hrangah hian kan hmangaihte hmangaihna hriat thiam dan maw love language a kha kan zir a hi a pawimawh em em mai a ni a ti a. Mi tam tak chuanin anmahni hriatthiam dan chauhin an kawppuite maw, anmahni hriatthiam, hmangaihna an hriatthiam dan, an lanchhuah tir thiam dan chauh khan an kawppuite kha an be thin a, chu chuan harsatna a siam thin a ni, a ti ni tlat mai a na. A chhan chu Kha a hmangaihna hriatthiam dana kha entir nan kei hi nupui nei tawh ka ni a, ka nupui chu ka nupui chu ka hmangaih em em mai a, tichuan ka hmangaihna ka lan chhuah tir thiam ve dan khan thil pek te occasion ah te. hrang hrangah tikhanin ka pe thin a, tin kawr thar te hei hi a duh zawng a niang tiin ka lei sak ta thin a. Amaherawh chu a ni erawh chuanin kha hmangaihna kha thil pek ai chuan a kiangah khanin awm ila, awm tam ta ila tih te kha min lo duh dana kha a lo ni a, kha kha hmangaihna a lo hriat thiam dana kha a ni ta a. Kei erawh chu thil ka lei sak te te a, a duh zawng ka ti ta e ti ni awm tak khanin a mahni tui zawngah thil dang tihsan daih a, chhuahsan daih a maw a bulah pawh awm tha lovin tikhan a duh duh kha ka tihsan ta a, min lo ngai ngawih ngawih kha a lo ni a, a bula awm tam tur leh a khang thil pek te ai kha chuan a bula awm tam tur leh amah nena hun hmang dun tam tur khan ka nupui khan min lo duh zawk daih a ni. Amaherawh chu kei erawh chuanin tikhanin e keimah hriatthiam zawngin thil ka lo lei sak vak vak a, amah hriatthiam dan Hmangaihna a hriatthiam dan a kha a love language a kha ka zuk zir lo a, keimah love language ringawt khanin ka nupui kha ka zuk bia a, ama love language khan ka zuk biak ve lo vangin chu chuan harsatna a siam a, a tawpah chuan thinrimna te, beidawnna te Chungah chuanin mi a hnuk lut thin a ni. Nupa tam tak inthin intih thinrimna leh inhnirhngona te pawh hi heng te pawh hi a ni thin a ni an ti a ni. Kan love language maw kan hmangaihna hriatthiam dana hi kan inzir tawn loh avang hian harsatna nupa inkarah hian tam tak a awm thin a ni an ti a ni. Chutiang chuan Love language kan tih kha hmangaihna kan hriatthiam dana kha leh kan beisei dana kha kan inzir tawn fo a hi a pawimawh em em mai a ni. He thupek ropui leh pawimawh ber thinlung zawng zawng, thlarau zawng zawng, rilru zawng zawnga Pathian hmangaih dan tur chu Gary Chapman-a hi sawi atang hianin i ti hian ngaihtuah dawn ta ila maw? Gary Chapman-ana hmangaihna tawng, love language, chi hrang hrang a rawn sawi zing atanga pakhat Lal Isua'n min phuh tlat a chu hun tha inpek a hi a ni. Hun tha, quality time, kan tih kha maw? Hun tha inpek a hi a pawimawh em em a ni. Hei hi Zohana bung 15 changa ah pawh khan tu pawh keimah a a awm reng a, kei pawh amah a ka awm rengna chu tiin a rawn sawi a ni. Maw? Amah a awm tur hianin min duh ngawih ngawih a ni. Pathian hian Lal Isua hian a awm ngheng, a bulah amah nena hun hmang dun tur hian min duh ngawih ngawih a ni. Chu hun kan hman dun tam chuan ani pawh keimahni, keimahah hian a awm dawn tihna a ni. Tichuan, chu lo lehah chuanin Luka bung sawm chang 42 ah chuan ti hian kan hmu a, Isua Marthi hnenah thil pakhat chauh pawimawh a sawi a, chu chu Marin a a ke bula hun a hmang mek a kha chan tha chang a ti ni maw? Kha kha pawimawh khawp mai a. Lal Isua'n Marthi kha eirawng bawlin a buai em em a, tu tan dang a bawl sak pawh a ni lo, Lal Isua tana a ti a ni. Mahse, kha a rawngbawlna ai khan Mari chan kha chan tha Lal Isua'n a ti tlat a ni. Chu chan tha chu eng nge ni kan tih chuan Mari khan Lal Isua ke bulah quality time maw a hun a pe a, a hun a hmang a ni. Chu chu chan tha chang a ti a kha a ni. Kan hmangaihna kan lantirna tur atana Lal Isua'n a duh a chu kawng tam tak zinga pawimawh em em a chu quality time a hi a ni. Vawinia hian. He kan zirlai atang hian kan ngaihtuahna siam thar leh ta ila tih ka duh a chu. Lal Isua nen hun hman dun tam pawimawh em em a ni. Quality time kan nei a kha pawimawh a ni. A tawp berah chuan hripui avanga kan in lockdown a, kan inkhar khip a, midang hnaia kan awm ngam loh lai hian Lal Isua tan kan hun kan pe em? Lal Isua ke bulah hun kan hmang thin em? Kan hmangaihna lantir nan he hun harsa tak karah hian Lal Isua ke bulah kan awm thin em? Hei hi a pawimawh khawp mai. Kan awm ngai lo a nih chuan haw u, vawiin atang hian bul i tan thar leh ang u. Lal Isua nen hun hlimawm tak hmang turin vawiin nia he inkhawm lo chhimtu zawng zawng te, kan thusawi min lo ngaithlatu zawng zawng te kan insawm a ni. Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Awle, kan inkhawm kan ṭinna turin Pathian hmaah punin ka ṭawngṭai ang a, chumi zawhah chuan kan inkhawm kan ṭin tawh mai dawn nia. Pathian hmaah punin i ṭawngṭai ang u. Min hmangaihtu Lalpa kan Pathian, vawiin niah hian i mite he khawvel hun harsa tak karah pawh hun tha min la siam sak a. Internet kal tlang te a Lalpa i thu ngaihthlakna remchang te min siam sak a. Tin, i thu ngaithla thei tura ngaihtuahna fim, rilru fim, damna tha min la pek avang te hian kan lawm em em a lawmthu kan hrilh che a ni. Tichuan Lalpa, hei tun hunah pawh inkhawmna hun tha tak mai kan nei a, Nangin min hruai min awmpui a i thu kan han sawi tak te, nangin khawngaih takin ah Thlarau Thianghlimin nangin min chhunzawm sak la, min hrilhfiah sak la. Keini chuan kan sawi fiah thiam lo, kan hrilhfiah thiam lo. A kim loin kan hria a, a kim loin kan hril bawk thin. Amaherawh chu Lalpa thu chauh sawi la ka fa dam ang An ti ang khan Lalpa vawiinniah hian i aw kam khat hi kan tan dam nan a tawk a, chuvangin Lalpa kan thusawi te nangin mal min sawm sakin hang kan thusawi hmang te khan Lalpa nangin i aw nangin min hriat nawn tir leh ang che. He kan hun harsa tak karah hian i mi te khawngaih takin min hruai min awmpui zel la, Ka mahni awm hmun theuhah himdam taka kan awm theihna turin nangin min hruai zel ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.